Gap theory, formless and void zirchian na clear tu te he channel a hian kalolo ma cheu. Khawvel mithiam te boi pui mai le innial na top le thelo pakhat chu gap theory chungchang hi ani. Mithiam te ngai dan po ain an lo na sat ema wangin chung te chu kan sui vek man don lawa. Gap theory chu alo dik thei chi em. Gap theory chu pathian thu nen ain milem ti hi tun tuma chuan kan enjui don ani. Khawvel hi engtia upa nge. Bible kan han kewa adama tanga thakal zel genealogy kan hutheya andam hun chung po zialan an ni zela chutiang Bible hun bitena chronology atanga chu chu chuan Khawvel hi kumsang Rulpui chawa upa lo ni reng mayani hetiang Bible chronology pomtu te hi young authors ye ti anni chuti lain geologists archaeologists le scientists tamber chuan leilung upan zong an chutna radiocarbonate manga an chut chuan Khawvel hi kummakta duai rukle achan ve ain an upang thei lo antia tunlaya oil kan lak chu azong zong te hi ran le thlai thi te ruang fossils atanga in siam ni in fossils atanga oil in siam tur hian kummakta duai tel anga yani anti hetiang theory pomtu te hi all authors oe ti in an soi thina Khawvel mitam zok le mithiam te pom dan ber ani Bible chronology pomtu te chuan Khawvel hi kumsang Rulpui upa ni in an ngaya chuti lain kummakta duai enge mozata upa ani ti hi science thiam na manga an chut dan ani ve thunga Bible chronology le science thiam na manga an chut chu chu ain kal tlat ti na ani chu chuti ni chuan Bible hi arin tlak talwem ni nge science thiam na hi arin tlak lo zo nge science le Bible hi ain kal ve hrim hrim gap theory chu enge Genesis bungkhat chang khat le Genesis bungkhat chang ni in kara hian hun enge mozat la zepni ya rin na hi mana tangin nalom to thina Genesis bungkhat chang khatha chuan ti hian ain ziaka atirin pathian in lele van asiama heta hian lele van siam thu kan hmuwa abak engma ziak emo soitur emo a omlem lo Genesis bungkhat chang nia ero ti hian ain ziak ve thunga tin leihi achia aruak ngot ania tui thuk tak chung chu athim mupa heta chiale ruak ti hi English Bible version sang sang chuan without form and void ti te formless and empty ti te chaos and desolation ti te in anziak ani ti chuan Genesis bungkhat chang khat le Genesis bungkhat chang ni na hian zona poi mo em mai aron piang theita a chu chu pathian in lele van asiam khan achiale ruak sai nemni asiam ti hi ani mi in thil an siam reng rengin achiale aruak ngotin an siam ngai lawa pathian in lele van asiam po khan achesa le aruak sa ngotin asiam lawang ti hi thilrin om tak ani chuti yani chuan lele van chu engwangin nge achiata aruak ngot ani thei English Bible version sang sang zinga Amplified Bible chuan Genesis bungkhat changkhat kha ti hian azia kher ani in the beginning God prepared form, fashioned and created the heavens and the earth. Chumiom zia chu atirin pathianin. Lele van chu buat sai sa diam pian phumu mal tak nei cheimoi sa diam in asiama tina aniber. Sutiang chu lo nita se Genesis bungkhat chang nia khan chiale ruak arun ti sia. Engtik lain nge lei chu achiat engwanga chiale ruak nge ani. He zona chana atan hian lele van siamani hun le achiat in kara khan hun enge mozat poimo em mai tlazep a omang ti rindan alo omta a chu chu gap theory anti chu ani formless and void gap theory hian kai noi anga em maya deist theory ti te reconstruction theory ti te hi alang sar zulte anni a chuwangin voi khata kan soi seng vek don lo ani tuntuma hi chuan formless and void achia ruak ngot ania ti thu hi kan thlur bing don ani Genesis bungkhat chang khata lele van siam ani khan pathian in ama du dan taka asiam ani yang ti kan soi to a chang ni na ero achia ruak ngot ania aron tile dai thunga kan Bible a thuthlung hlui tia anda bi khi aziak na dik tak chu Hebrai trong ania Israel mi te chuan tanak ti in an soi mai thin
trong danga le lin ni in thumal zia then khat phei chu ani na bo thaka le lin te po a ani Genesis bung khat chang hnia achia aru ti hi Hebrai tong chuan tohuwa bohu tia ziak ania tohu zia chu formless pian phung nei lo confusion ti buaina angai na hrelawa siam unreality atak tak ni na nei lo thudik tak ni na nei lo tina te ania bohu zia chu emptiness ruaka omna engma lawa omna come away with emptiness kutbenga omlena desolation munramasiam rausan tina te anni lekhabuziak tular tak nisim levi chuan the fabric of reality ti azia chuan tohuwa bohu chu chaos and desolation tin asoifia chu buai noi le munrama siam tina ani hetiang hian Genesis bung khat chang ni hi lelin ni ta se ti hian kan chhiar thei ti na ani lechu abuai noi ya rausan alo ni ta a tohuwa bohu ti thumal chia hi Bible Jeremiah bung li chang somni pathuma kan hmuwa Bible hundanga hutur a omlem lo chang som pakua tanga kan chhia chuan lalpa namthlan Israel te chuan pathian thupek an oilo awangin indona awanga buena anma chon tur thule anramata la chuakin anram chu munrama siam ani tur thu soi ania heta hian tohuwa bohu chu manni in indona awanga buai noi le mun rau san soi nan man ani tichuan Genesis bung khat chang ni na leichu abuai noi ya rau san alo ni ta a tinen khan a in mil ta chia ti na ani engwain nge leichu abuai noi ya rau san alo ni leile van chu thafam kimin pathienin asiama leichu vantir ko zinga pakhat var par zing lam fapa nena ngaihtuah na ownership pek ania hepa chanchin hi zolnei isa chuan bungsom pali changsom panina khan minlo hril reng maya English version te chuan Lucifer ti in an letlinga nima sela Hebrai tonga chuan helal tia ziak ni in chu pathian vu bik soina ania zia po the signing one ti ni in Mizo Bible hian var par ti in an letlinga an letling moi hle ani Isaiah bungsom pali changsom pathuma tanga kan chiar thlak chuan helal chu a omna hmuna alung oi zo ta hawlo maya pathian omna nia hriat van lama le chhum chunga te alo thu thleng chu choi sana alaram chu zau adu ta a chu pathianin arem ti ta hawlo maya vanin dona star war turu lutuk chu alo chuak ta ani hein dona hian enge manrua an manang o ti hi mihring ngaihtuah na hian aphak lo ani ber astronomer ten van sang lam an han zira arsi le planet khalak te an han en hian indona hnu ma ang mai ani ti in an soi thina ni po ani du mel reng ani heng hi helal le lalpa vantir ko Mikhael te indona hnu ma ani lowang ti hi kan soi theilo ti chuan van indona chuan helal le aho te chuan pathian vantir ko Mikhael le aho te chu an hne talawa an hun po vana om ta hek lawa leya pai thak an nita a hei hi Bible zirtu scholars tam tak te chuan zo hanan thupu an chua amu vanin dona kha niya an ngaya vanin dona chuan helal le aho te chuan nena an chak tak lo awangin aminga po helal ti ani zui talawa satan tia ko ni in satan tiom zia chu pathian do dal tu emo pathian laka hel ti na ania Bible hian ming dang pe in Rulpui tar dragon ti te po in asoi thin ani ti chuan zo hanan thupuan bung som pani chang sari le chang ria ta amu wanin do na chu i han en zui ve reng te ang tin wana chuan indona alo oma Mikhael le avantir ko te chuan dragon chu andova dragon le atir ko te po chuan ando ve a nima sela an hne talawa an mun chu wana om tabok heklo kan soitak ang khan atirin Khawvel hi pathianin moina chitin rengin acheya ramsalian le rol em maite
thlai duom em mai te a cheimoi ni in chuta chuan helal le a ho te chu nei tu ni na chelin zalen takin an khosa a amairo chu helal chuan alal na chu choisan du in alal thu thleng chu pathian omna ni a hriat van lama te choisan adu tatlat maya chumi awang chuan vanin dona ra thlak em mai alo chuak ta a chu in dona chu khowela nung cha tam takin an lo thi pha ta a var parale a ho te chu pathian in hrem zuin thimle tui mangin a hrem ni in angai theya thimle tui hi Genesis sa thil siam chungchanga khan siam tel an ni ve lo ti Bible kan chhiar chuan kan mu thei ani indona thi le pathian in a hrem wanga thita ramsa le thlai te ru ro le ruang fossils chuan oil alo siam ta treu maya chungchu tunlaya oil kan lai chhuat tam ber hi ani arinom geologist le archaeologist te chuan tunma chuan Khawvel hi ramsalian pui khosakna Jurassic World ni in an ngaya dinosaurs ro an lai chhuat te po kummak te duai kalta ami ani deu zelani tuile thim ole nichin khan tuile thim chungchang kan sui lang zuaya kata khan vantir ko lu cheta helal le ho te hremnan Khawvel hremnan pathianin amanga niang ti in kan soya ei hi tlem in zui te ang nung cha reng hian nun nan eng kan lo mamo vek mai alo ni a eng tel loin re ta kan nung theimi alo ani thlai te po hian ni eng atangin an cho tu an siam thin alo ni a chu photosynthesis tia kan hria thin kha ani khatia pathianin kan nun na atana poimo em mai ni a hlia khu ta ka chuan le a hian nun na nei reng an om thei talova athim mup mai boka nun na nei te po zoi in an lo thi chho ta ani lelung chu pathian chuan tuin achim tir le ngala tui hi novahun laya misual hremnan pathianin amang to ani ti kan hriat kha novahun laya tui manga misual te a hrembak ero mannon atum to lo ani ti po ama nge in asoi ani kha engtin nge lei Khawvel hi setana ta ani ti kan hriat atirin pathianin leile wan chu thafam kimin asiama leichu helal le aho te khosak na siam ni in helal chu neituni na ownership pek ani ti kan soya engtin nge helal chu Khawvel neitu ni na pek ania engtin nge Khawvel neitu ani ti kan soi mai thei mathaya bungli kan chhiar chuan Yeshuan baptisma achan thu kan huwa baptisma achan zo chuan ni somli le zan somli chongin thalera akalani ti kan huwa thalera ril tram taka a omlai chuan a nena setana aron kala setana chuan lung changa chantir turin aron thlema nima sela a thlem thu zo lo ani avoi ni na tan biak in chhip zuma hruai le in chuta tanga tlathaturin atilea nima sela a hlo cham le a ato bera avoi thumna atan thlem na zinga dohar bertu anei zonga thaber aron phor chuak ta a Yesua chu Khawvel ram zong lan theina tlanga hruain Khawvel ram zong chu a entira chuta chuan heti hian a thlem zui ani bokhupin chi bai mi bukla heng zong hi kape vekang che ti in a thlem ani kha heng zong tia asoi kha Khawvel ram zong ani a neitu ani zia aron pholang ani ama ta ani awangin adu phot chuan pethei ania adu chuan pelo thei ani zia khamitum khan setana chuan aron tilang chiang em ani tin Yesua nge point heti hian alo soi to a kalal ram chu he Khawvel ami ani lo ti in zo hana bung som paria chang som thum paruka khan min lo hril to ani kha zo hana bok hian ale kha thona heti hian chiang em main min hril le a Mizo tonga chuan heti hian lelin ani tin pathian lakami kan ni le Khawvel pumhlum hi misual thuin aom ti kan hria e English Bible New King James Version le version dang chuan ti hian an letling ve thung ani we know that we are of God and the whole world is under the power of the evil one heta evil one ti hi version 10 khata chuan wicked one ti in zia ani ve thunga chu misual pakhat
ti tur ania misual pakhat tia asoi hi kan soitak atira varpar tia soi helal ahnuwa setana lonita kha ani Khawvel hi siam ani tran pira tang reng khan pathianin helal thunei na hnuaya adaa nima sela mani chanto ka lungoi lo na wangin athunei na zau adua alal ram zau adua alal thu thleng choi san adua chumi awang chuan lele wana indona alo chuak ta a leichu abuai tanuai nuaya indona awang chuan nung cha le thlai tam takte an thi a setanale ahu tengei po chu pathianin leiba an pel aphal talova an mun po wana om talo ti ani kha chumi nuwa chuan thimle tui mangin Khawvel chu pathianin a hrem zui ta a ti chuan Khawvel chu rausan aloni ta ani Genesis bung khat chang khat le Genesis bung khat chang ni inkara hian hun all thui em mai tlazep gap awmang ti chu thilrin har salo tak le pom nuam tak aloni ta ani ti chuan kan soita kang khan Genesis bung khat chang nia tohu va bohu chaos and desolation buai nuaya rausan ti chu tikhan aumzia kan lo hrethiam ta ani atirin pathianin Khawvel leilewan thaem mai na siama chuta chuan hela le hote an khosa a amero chu lungoi lo na wangin indona alo chuaka chu Khawvel chu ti chiat alo ni a alu atu masa zong ta chu lalpan alo ti rem zo ta a chu rausan bohu omzia kha anita ani ti chuan Genesis bung khat chang khata leilewan siam le Genesis bung khat chang nia achia ruak ngot ania ti inkara hian hunkar thui tak tlazep gap a om hi hanring chinta ila Bible le science hi a inkal hau don lowa science hian Bible a thuziak te hi adik zia an nem nget don zo ti na aloni ole khati jong kha gap theory chungchang tun tuma formless and void ti topic bi ka kan soi thei te chu nita sela gap theory chu ipom zong ani yem gap theory chu atak takalo ni theyem ti hangai to zui te le tin he channel hi view ta sa boka min hlu sakani ti lantir nan like le subscribe kha min han click sak zeula avalo mom don em pathin remmati chuan gap theory kai noi days and reconstruction theory kha soi kan tum le don nia